Supreme Court Justice thi le anghong boina chuk donem ni somli pali chi omta chumi thlen huna chuan khowela mithil ti thei ber thlang turin vote an thlak to dona chu chuan kan hmalam khowel kal zel dan tur a hril don nialan mek lain boruak lian tak le poimo tak ni si thil thararon omle tatlat mai USA a hian anin rel bol dan le an kal zel dan tur thuthuk na siam tuwa president an poimo thuk zetin Supreme Court Justice tem poimo vea President in avison milin US ka ihruai tumma se alo dang thei tu chu Supreme Court ani US a mongkohur homosexual kha azalena khwa khit thei tu po Supreme Court bok ani Christian de nek chep an ni na tur dal theile phal thei po heng ho bok hian ni chu wang chuan US conservative le liberal te hian Supreme Court a just nei tam an du zok ve a kumsan hi som paruk in than pui hnai to taka khan US Supreme Court Justice Antonia Scalia chu akhuma thia monia ama kha ring tu tha mai Catholic ru tak afapa po Catholic priest aning he a homosexual po do tat conservative burma yani wangin athi po khan liberal ho chu zakmi anovin an lama an lom thu an soi chuak na sa ni Obama khan conservative justice thita mun ruak no khatur khan liberal just da nga la tuma mase Republican lam khan Senate an control tata wangin liberal just kha anim phum thei ta lo hlawa President tharin chu mun chu a no kha angai tak sia chuan kumsan hi som porgen than pui kha USA in akong zo tur ati chian na pakhata ngai anita liberal on lamin ngen kaldon conservative ti anita Donald Trump chuan atlinga ni chuan conservative just athan tur thu na satakin na soya chumi wang chuan ring tu te khan na satakin Trump khan vota ne na changta ni USA a hian Supreme Court Justice pakwa anom theya Supreme Court Justice te hi an thiemo an man ni an bang ani lo chuan an ai oruat the ni lo wangin dam chung lo tur po soni de ubera US President tam tak chuan Supreme Court Justice ruat mi alovin an tarm mangzo anom nuala Donald Trump hi kan ti don nge conservative te hi an van nei maya Donald Trump president ani khan seat pakhata ruaka chu seat ruaka chuan conservative just sada chuta atarm man lain Justice Anthony Kennedy chu a retire le a chumi seat ruaka chuan conservative bok Justice Brett Kavanaugh aruat le a Bill Clinton an Supreme Court Justice atana ruat liberal mi Ruth Bader Ginsburg ipo akumopat to wangin na po thok thei to lova Donald Trump presidency hun puma chuan a absent ani deuh bera mase bangemo athiemo ni vai chuan a aya conservative justice ruat ani dona wangin Justice Ruth Bader Ginsburg i chuan retire tum lo ru hle a adam lo thu athan te chuan liberal ho an mang ang thin hle ani chutia dam lo thu thang a oma piang te chuan Hollywood celebrity hovin an taksa peng donate atulani point donate anin huam thu thlengin an soi suak thina athi an hlau maya Donald Trump president ani chung chuan engkong ma a thi tir lo an tumru hle ani Ruth Bader Ginsburg i chuan thei top chuama se a risel na chuan atlin tangang lova ni sompari September sang hi somni khan kumsomrit pasari mi ni in cancer awangin chatuan rama panta adam lo na te hi zep tlat ani nge a chutia Supreme Court Justice thi thu puan ani tak thuta chuan USA chu na takin anghong chuak ngala Liberal Democrats lau ber chu a thlengta USA dana chuan President in Supreme Court Justice arwat le ngal thei miau sia President in arwat chu lopom tu turemo lo hnol thei tur Senate la Republican ro rel na ni le box sia wangin Democrats Liberal ho an thlaphang tatak zeta tong kampon du tui lo ngial mai hriat ve mai tan Ruth Bader Ginsburg hi Supreme Court Justice na chelai ringin Donald Trump na sataka soisel tu ania kumsang hi sompuruk election boruak hotlai khan Donald Trump ate ang president an ni chuan US future chu kangai to thiam lo te tia Trump chu lemchang mider ti te na soiboka mase soisela chu president a thantlin ani tak sia chuan an huwa thil soya wang chuan ain chir thu a soile hnu a Ruth Bader Ginsburg ye thi tak sia chuan
Senate Majority Leader Mitch McConnell chuan President Trump chu Ruth Bader Ginsburg mun ruak no khat ngal turin ma la ni point an ni Senate lampo anin pe ti asoya Trump an ruwa ta piang chu Senate chuan an opom miang ti na soi ngal boka Ruth Bader Ginsburg in mun ruak nu chia ta ka wang hian buru ka sale ta hle maya Hillary Clinton ni chuan Republican in Ruth Bader Ginsburg mun ruak no khalo nan Democrats chuan an thei zong zogin man na turani atia kan beina hian inchi khat po in kan tol turani lo ati ni riat ve renga February san hi som paru khan Conservative Justice Scalia thi khan Hillary hian amun ruak chu no kha ngal ani lo chuan US dan pui constitution pui kan soi ti na ni tina lo soi to ni tunai ro angai dana dang ta hle Joe Biden a point Ruth Bader Ginsburg mun ruak chu President than tharin an ruat turani ti na soi ve ngala chuti line Joe Biden a po hian kumsang hi som paruka kha chuan President in election kuma po Justice a ruat thei tina lo soi to bokani Kamala Harris chuan Ruth Bader Ginsburg in athi don a du tu sama soi President tharin kai o tu tur ron ruat ro se tia soi chu kan til hotlin sak ngei turani ati boka Hollywood producer Rob Reiner chuan Senate Majority Leader Mitch McConnell chu natakina beya hei hi indona ni Democrats te hian man ruak an nei thatok tun hi chu man ruate man hun chu ni ta tina soi chuak boka President Trump chu criminal tina soi boka misual criminal in aduangin mi ruat kan rem ti turani lo kan sual turani tina soya USA mun sangsanga liberal ho chu an au chuaka then khatero chu Twitter kal tlangin in rosa a CNN thupuang thin Reza Asian chuan Republican Senate chu natakin a vo boka kan ruang chunga lo chuan in duangin in kalpui lo topang Ruth Bader Ginsburg ai o turan du zong an ruat ani chuan engkim hi kan hal chim vekani mai tina tuita Washington Post point Mitch McConnell hian miding na thak ani chuan boina chuak khopang tinan vo boka Writers Guild America President Bill Willimon chuan a follower mi noi khat sing ruk sang hi kianga chuan McConnell le Trump aten election ma a an duanga thilan ditlang ani chuan heram hi che theilovin kan siamang tina soiboka Anti-Violence Project Director Eliel Cruz chuan Democrats te hian an fight lo chuan mipuite Washington lampanin kan kalanga keima ni in kan vati topang tina vau khan bokani soisen vekani lo then khatin USA kan hal chim don tinan ava an tuita then khatin Mitch McConnell chu mipui muin wall out takin tha turani chuta chuan Donald Trump fanu Ivanka le alam tang depo tha ve ngal tur tina tweet boka a thenin Ruth Bader Ginsburg chu hun lo taka thi wangin an chi an lo bor bora kumsang hi somnin than pui pel thang rang zo lova a thi tamai chu an ho tak zetin trap hom homin an thin rim thu video ten siama Democrats te hi akoto ba an tang me ka ni bera Donald Trump hian Conservative Justice arwat le chuan USA Supreme Court a ne takin Conservative in majority an don to sia chumi ni chuan liberal te tan khowela top don ni nan sia ni ber to a engkong ma in chu thil chu thlem tir lo an tum bur mai ani a tula ni chuan tharum thopo anin huam ti in an out chuak ta chu mai ani Donald Trump chuan a zengai boka chualia do dal tu ten na satakin bein avau ma se a kepen tumna lama thak chuang lo Saturday khan Donald Trump chuan karle lama Ruth Bader Ginsburg mun ruak no khana tur apon tur thu a sei chuaka ami than tur chu me chia nge ni thei tur thu a sei bokani kumsang hi somnin thana nai to si in than ma in tuna Democrats lau bera thleng le ta si hei hian tun lai bo ruak ati tang zual na sa maya Donald Trump ho tu le thi tura du tu an pung na sa hle ni in a sket boka September ni somni khan Donald Trump chu tur hlau om raisin thona nia Donald Trump le kha tur chunga he tur hlau om raisin hi da ania Secret Service agent ten Trump ko da thlen ma in an lo pu chu ka ni Democrats hian an thei zong le chumi pel rak chuan Supreme Court Justice ruat ani lo nan an beidona boina le tharum ma the rat lam an ni boka wangin engtin zel nge USA hi aom don a soi theilawa Donald Trump hian Supreme Court Justice a Conservative mi arwat don nge in than nuwa President thar ruat turin ada don ti chu kan ma ka ro om tura a hriatanga Senate Republican member anti-Trump ni sa pani chuan Democrats lam onin
Donald Trump ruột an pompui don lo tian ti chiang vele to boka eng po nei se pathian hian a hun taka tha tiang zelin ro warela eng ti ro rel ngen tum chu kan hre so zel tora ngai phot mayang Ola ka video te enam ro thil sak thin tu te zong zong chunga lom thu ka soya tin ka video hi mi ro like kan ro share sak turin ka ngen che a chuan ka channel hi ro subscribe ve lo ni chuan a hnuai subscribe button khum no me sak ve don nia chumi zo a share chi a notification bell khai met le ke wanga chuan ka video thara piang te mai lovin i lo en thin don nia ka lo me